F Hrangvela Group of Industry chuan hma sawn belh zelin interlocking pavers leh checker tiles siamna khawl a nei belh leh ta. Interlocking pavers leh checker tiles hi design hrang hrang an siam thei a, mi tam takin a that zia hriain hman chik berah an nei mek. In sa mek leh sa tur tan ring rod mamawhna i neih pawhin i duh ang design leh i duh ang size in rang tak si, tha tak siin man tlawm bawk siin an siam sak thei reng bawk e. F Hrangvela Industry vek hian steel hmangin rolling shutter, gates, bars leh steel structure hrang hrang man tlawm takin an siam theih bakah aluminium tha tak hmangin kawngkhar leh tukverh an siam thei reng a. Diner roof, ceiling wooden flooring i duh pawhin F Hrangvela Industry tho hi a chhanna dik a ni e. F Hrangvela Industry a parkhat la, phone, 0389231304 1. Pu Hruai, motor lian lei ve ka duh a, company rin tlak leh tha min lo kawm hmu teh. Aw, a sawk lian ei lei ta che. Enga ti maw? Eaton gearbox an hmang a, a tlo tlang ram tan a tha bik. Tin, four year warranty an pe. Ah, motor lian ah chuti zat zat tuman an pe ngai lo. An pe. Motor tlo tha a ni tih chu a chiang reng alawm tiraw? Tin, urea an hmang ve lo. Thingtlang khawi hmunah pawh kal la, i buai miah lovang. A pan tawh tu ten midang ten hrilh chhawn zel chu Elite Thanga Enterprise hi ni. Mipui te tana electronics hmanraw tha leh changkang zawk kawltu kan ni a, in tan zau zawkin hma kan lak belh zel e. Stabilizer chi hrang hrang Indo Hong Kong, V-Guard, Microtek, Better Power, Servo Single Phase leh Three Phase te kan kawl a, battery tha chi, two wheeler battery leh four wheeler battery, solar, UPS leh inverter a hman chi battery kan nei kim bawk. Inverter lamah Microtek, V-Guard, SF Sonic bakah solar inverter ah Luminous leh Eastman kan kawl bawk e. Intercom lamah pawh min dawrtute tan EPA BX Matrix, Crystal, Panasonic thlengin kan kawl a, UPS ah pawh Better Power, Microtek, Numeric te thlengin kan nei zel e. Hei mai a la ni lo, solar lamp leh light chi hrang hrang kan nei a, telephone box chi hrang hrang kan nei bawk. Servicing lamah pawh kan duai lo. Thalai fel leh mungzang tak tak ten servicing centre hi an thut chilh a, battery servicing centre pawh thalai fel leh thiam tak ten an thut chilh reng avangin a thlamuan thlak a, reilo te ah kan lo siam sak zung zung ang che. I duh leh mamawh te rawn sawi la, hlim tak leh ngaihngam taka i haw theih nan thawktu fel tak tak ten kal nawn leh chak awm khawpin an lo dawng sawng zel bawk ang che. Kan bungraw zawrh te hi in lei hnuah kan thlah thlam mai lo, after sales service kan ti thei reng a, Heng hmanraw tha leh changkang tak tak i tana kan rawn chhawp chhuah te hi LH Thanga Enterprise, Ramhlun North, Industry pengah engtik lai pawhin kan kawl reng a, lo leng lut ve ta che. Phone, 0389 2345 670, 0389 2345 671, 0389 2348 821. Le Zona thlirtute zavain chibai kan buk leh che u. Mizoramah hian hmasawnna kawng kan zawh mek laia min tichhetu kan khawtlang nunte sorkar inrelbawlna te Chutiang chuan mipui nena kan inkar boruaka min tichhetu hi enge ni ti ta ila lian ber zinga kan sawi tur chu eirukna chungchang hi a ni. Mizoram hi eirukna, corruption, kan han tih hian min run nasa hle a, nasa takin dotu an awm a, nasa vak loa dotute, beitute an awm a, mipui hi chuan kan chhiatpui zia A mi zirchiangtute sawi atangte pawhin kan hre tlang theuh a. Chuti rual chuan na taka dotute thlawpna kawngah hian eng ang chin chiahin nge kan rilru kan pek tih erawh hi chu ngaihtuah ngai fo thil a ni a. Chutiang ni vang chuan Central sorkar atanga lo kal zelin hetah Mizoramah state hrang hrangin Lokayukta mipui te tan eirukna dotu tur Ei ru te dotu tur a nih chu, hremtu tur. Chutiang chu a lo ding ta a, Mizoramah pawh din a lo ni ta a. Sorkar hmasa Congress hun lai atangin hei hma lak tan ni a, vawiinah mnf sorkarah ti hian hma lak chhunzawm ve zel a ni a. Chung chu vawiinah hian kan han thlir dawn a. Hmun hrang hrang atangin corruption ina min tih chhiat zia te ngaihtuahin hmun hrang hrang atangin heng hi he thil hi kan ngai pawimawh tur a ni a, kan ta eirukna do tu pawl hi kan tan tur a ni tih lai hi a tirah na ang reng deuhin kan sawi duh a. Heng hi eirukna kan do nasat poh leh mipuiin kan chanvo tur kan chang nasa dawn a, hmasawnna kai rual dawn ni tih te hi Tlang hriat leh thil lang chiang tak a ni. Chungte thlir chuan vawiinah hian he Mizorama eirukna dotu tur lawk Euta lo piang ta hi zau zawkin kan thlir dawn a, chung chu mipuite'n min lo thlir sak turin kan en ngen hmasa a ni. Tichuan hei ka bula mite hi Pu C. Lalsawta a ni a, Lok Euta hian Chairperson a ni a, IAS retire a ni a, kan hriat thin kha. Tin, A piah chiah mi saw Pu Zahmingthanga Ralte a ni a, Lokayuta hian Secretary a ni bawk a. A piah leh mi hi Pu Vanlalruata a ni a, Pu Ruata Prism President a ni a. Ani hi vawiinah hian kan sawm chhan chu Lokayuta pianna tur atana Steering Committee member pawimawh tak a ni a, ani hian min rawn thutpui a. Tichuan chhak lamah hian tlar hma lamah hian Pu Adama, Pu Adam Haliday a ni a, The Frontier Dispatch tuna kan weekly Chanchinbu tha tak mai min enkawl saktu a ni a, ani hi kan editor a ni, editor a ni a. Tin, a bulah hian Pu Raymond-a ukil a awm bawk a, ani pawh eirukna lampang leh ram thil ngaihtuah mi a ni a. Tin, Pu Saisanga Sailo Prism a ni a, ni sir ber dawttu khi sir ber ami hi Pu Peter Chhangte a ni a, mzp Vice President thar a ni a. Mzp hi Lokayukta dinna tur atana tha thawh leh Theih tawp a lo chhuah ve an nih vangin hruaitu thar ni mahsela hei kan han insawm ve a ni. Tian a hnungah khian SSU hruaitu te pawn awm a, tin Lokayukta thawktu te pawn awm bawk a. Heti hian vawiinah chuan tawkah kan ngai a, kan han thlir zauin kan han sawi zau dawn a ni. Pu Zahming a insawm hmasa teh. Le, Pu Chairman. File a a lan dan chin bak chu ka sawi thei chiah lo a. Kum 2008 atang khan Mizoram sorkarin Lokayukta din kha a tum a, a bei chho va, a draft bill te pawh siam a tha lawm ni ti a. Chutih chhung chuan Central sorkarah khan movement lian tak kan hriat angin Anna Hazare hovin Aam Aadmi movement a lo awm a. Chuvang chuan Lokpal leh Lokayukta din kawp tum khan a bill draft kha an buatsaih chho ta a. Chuvang chuan Mizoram ina eng nge ni hma kan lakna pawh kha eng emaw chen kan chawlhsan ta a ni. Parliament lama hma an lak si avang ke ni lo tih kha a rem lo va. Chutih lai chuan hei kan hriat ang khan mzp te thahnem ngai takin bill te an rawn theh lut a, tin prism leh midang sosa kan han tih ang chi te ka lama corruption dona lama a tui pawl leh thahnem ngai pawl te khan hma an la a nat takin sorkar an nawr ve reng bawk a, state sorkar. Tiang chuan kan han kal chho va, kan sawi ang khan parliament a bill a put loh avang khan hma lak hleih theih lovin a awm a. Amaherawhchu parliament a bill Lokayukta bik provision laia kha state tam takin eng nge ni state thuneihna central in a chhuhsak nia an ngaih avangin an dodal a. Khatiana taka an dodal tak avang khan khami hun lai 2013 chho a coalition sorkar lo nih nen khan an kal tlangpui ngam ta lo va. Lok Ayukta bik dan lai taka kha chu an telh ta lo va ni parliament a an introduce khan. Amaherawhchu a hming hi The Lokpal and Lok Ayukta Act tih khan 2013 ah an pass ta a. Lok Ayukta a lo lanna chhan chu Lokpal din he dan Lokpal din atanga kum khat chhungin state zawng zawngin Lok Ayukta an din tur a ni tih te kha a tel ve a. Chuvang chuan a hming hi hriatthiam te pawh a harmi a hruai bo thei lek lek a. Section khat chauh Lok Ayukta chungchang chu a tel a ni. Tiang chuan an han pass takah chuan khati hun lai sorkar khan hma an la a. Minister Pu Sawta hovin consultation lian tham tak NGO hrang hrang te corruption lampanga eng nge ni thahnem ngaia hma la tu te, prominent citizen hrang hrang te. SAD Conference Hall ah khuan tam tham tak consultation an nei a, tah chuan Lokayukta din ngei tha an ti tlang a, a hmalakna atan Drafting Committee siam ni se an ti a, tiang chuan Drafting Committee ah khan a telawm mi deuh deuh te Law Secretary Chairman na hnuaiah khan kan han thu ho chho ta a, a ngaihdan hrang hrang kha a tam a, Lokayukta bik hrim hrim bil phei hi chu bil buatsaih neih laiin i hoin talk show pawh kan nei tawh kha a ni a, Pu Ruata te hian sawi tur tam tak kan nei ang a, duh dan a inang lo va, hriatthiam dan te pawh inang lo va, amaherawh chu engtin tin emaw chuan kan hrual mum thei ta a, The Lok Mizoram Lok Ayukta 2014 tih khan a Act an lo pass ve ta a ni. Umm. Pu Ruata kan sawm anga Steering Committee member gin ta a, kha tuna Pu Zahminga sawi hrulah khan a bul lam a ni bawk a, enge ni in rilru leh enge ni in thlir dan atang khan a lo kal zel danah khan in duh thu te sam em han tiang chi te khalaia in lo beih tawh dan laiah khan eng emaw han sawi tur bengvar thlak awmin ka ring a. Nia, Pu Zahminga sawi ang khan duh dan a inang lo khawp mai a, i din a nih dawn khan a duh chak deuh leh duh chak lo deuh kha kan awm a, a hnial pawh kan inhnial nasa thin a, kan innawr kan innawr a, marawt chu a kan pawm tlan theih khan a chhuak ta a. Chuan tun dinhmunah hian a nihna ang diak diak a zu sawi kha chuan chhinchhiah pawh har zawng a, tlangpui deuh a sawi kan sawi duh chu Lok Ayukta tuna kan neih hi a lo awm hian member kha chairman nen pathum awm tur a ni a. Tunah hian Chairman hlang kan nei ta a, member a la awm ta lo a. Tin a hnuaiah inquiry lampang ti tur te leh law lampang buai prosecution buaipui tur te kha wing hran awm tur a tih kha a ni a, chu chu tunah hian a la awm ta lo a. Tin, budget chungchangah hian Lok Ayukta hi sorkar hian a ngaihthah thei a ni tih ngaihdan awm sa vangin Lok Ayukta pawisa mamawh tur reng renga hi Assembly House-a sawi ho a vote lak ngai lo turin Consolidated Fund atanga charge turin Governor te, Assembly te leh MPSC te ang chi pek tawp ang chi a tih tur a ruahman kha a ni a. Tunah hian budget hi la nei nawi khawp mai a, engte pawh hi siam that ngai tak a ni ang a. Tin, chumi budget chungchangah chuan sawi tur thui taka awm rualin tun dinhmunah hi chuan budget an pass khan Law Department hnuaiah an budget kha dah a ni a. Nang kha chu thil kalphung pangngai a ni ta. Amaherawh chu a hnuah hian buaithlak tak la sawi zawm chak awm lai tak tura chu Vigilance Department hnuaiah an suan ta. Helai hi chai tham leh buaina tham a awm ang a. Chuan tunah hian a nih dan hi a la nih dan tur hi la ni pha lo khawp mai a hei. Kan Chairman te kan Secretary te an awm a, han a dinhmun dik tak hian sawi fiah seng chuan mipui hi kan harh hawk hawk theih ka ring a. Tin, Lok Ayukta hi India rama Vigilance Department a awm vek a state tinah. Chu Vigilance Department hnuai atanga corruption dona ah chuan duhkhawp kan hmu lo a ni. Chu duhkhawp kan hmuh lo vang chuan kalphung thar a ngai a ni. He Vigilance Department hnuai atanga corruption do thin a hi tawp sela independent body Maw mahnia awm, mahnia thu nei khan rawn ti tawh se tih ngaihdan atanga he thil hi rawn piang a nia. Chuvang chuan mahnia awm a kha pawimawh em em mai a. Chulai kiah chuan ih mipuiin tunah pawh kan duh khawp a la nih lohna lai thui tak a awm a, chung chu zau zawkin kan la thlir zui tur ang a ila tha nge. Umm, kan sawi hmasak tur lama pawimawh tak a ni ta, tuna khan i rawn sawi kai zuai zuai a. Vigilance hnuaiah khan tuna tun hnaiah khan Mizoram sorkar khan A dah tih te kha a awm ta a, ri nauh nauh a awm ta a, mic khan pe ula kha lam atang te pawh khan tlar hma lam kha lo in kan rawn ti kual deuh chhen dawn a ni. Journalist Pu Adama kan sawm hmasa anga i thlirna atangin chuan an mi pawh tiin kan insawm kual zel anga enge ni Vigilance Department hnuaia Lokayukta dah chungchangah hian hei enge maw ngaihdan kalh te pawh kha awm ta a ni thlirna. Journalist in atanga in lo thlir dan laia kha han hriat hmasak kha chak awm a, hei hi enge ni in hmuh dan tih kha. Nia tunhnaia Lokayukta Nodal Department kha Law, Law and Judicial Department tawh lovin Vigilance Department hnuai an dah ta. Hemi tak hi chu keima ngaihdanah chuan ngaihmawh em em turah pawh ka ngai chiah lo a, chhan chu MPSC pawhin Nodal Department nei a, Information Commission pawn an nei a, Lokayukta pawn an nei a, High Court pawn an nei a, nei vek a ni tu pawn. Sorkar an va dawrna tur department Tunah hian kan ngai deuh a, amaherawhchu Pu Ruatan a rawn sawi ang deuh khan Vigilance palakna tawh thin an kan lo duh khawp loh thin a, tawh laia Lokayukta chak em em tura kan ngaih Vigilance hnuai an awm leh chu tih kha an ngaimawhna lai niin ka hria. Khat lamah tak kha chu kei chuan sawi tur em em kan nei chiah lo a, chu aia pawimawh zawk kan tih chu Lokayukta Act 2014 kan nei a, amendment te pawh a rawn awm leh tawh a. Lokayukta hian a mamawh ang mihring te leh a mamawh ang budget a nei em tih leh hnathawk theiin sorkar hian a siam em tih hi a pawimawh zawk turah kan ngai deuh a. Nodal department kha chu GAD pawh a ni thei tho a, DPNAR te pawh a ni thei tho turah kan ngai a. Ka tlai tak kha chu kei tak chuan ka ngaimawh lo, mahse hna thawk thei em, hna thawk theiin an siam em, an mamawh te an pe em tih lai hi kan khel turah kan ngai deuh. Umm, Pasaya kha sawi tur awm em khalai khan Prism khan thu kha in nei deuhin ka hria, khalai te chauh kha han ti ila aw. Helai kawngah hian Law Department khanin an mamawh tawk kha pe mai thel a, keini ngaihdan chu nia. Vigilance a nih kha chuanin engemaw chinah harsatna a awm lo thei lo va, chuvang chuan Vigilance hianin corruption tam tak an lo chhui tawh a, chulai kawngah chuan anni va tih lungawi te pawh kha ngai mai thei a, sum pe tu an nih avangin. Chulai tak chu Law Department khanin a enkawl hna kha sum leh pai kha finance mai thel a, chu chu thain kan hria a. Vigilance hi chu tunah pawh ACB in thil an chhui a tam tak, chulaiah chuan mipui duh thusam chu ni lem lo a ni tih kha ka chhan thei chu ni a hria. Thil chhui te leh court an kalpui danah te Mipui in duh khawh lohna kan ngah thin a, a mimal ang pawn Defence lawyer ka nia, chuti zawng a sawi tur chu ka ni loin ka hria, ka mimal hamthatna ka thlir chuan amaherawh chu ram tan ram hmasawnna a nih chuan a mimal hmasawnna kha a ni vek a. Kan duh khawh lohna ang chi kha a rawn chhuahna chu hnung thak inhiah tawnna ang chi te, Mizo chu kan tlem a, kan inhmel hriat fur a, thian tha insawipui ang chi te leh court a rawn luh tawh hnuah pawh eng nge ni, Thiam lo an chan theihna tura tang awm tak kha ngaihdam dilpui emaw, case tih tawp dilpuitute emaw kha an ni leh thin a. Khatiang kha a fihlim theih nan Lok Ayukta te pawh hi independent body in autonomous body in awm se langin chak takin tumah va tihbuai theih loin vigilance hnuaiah an awm leh kha chu hlauhthawn chu a na deuh. Chu chu ka mimal thirna a ni. Umm. Thalaia kha tuna mipuiah pawh kan ngaihtuahna awm leh kan thlir dan lai a ni ta a. E, a nih leh Pu Zahminga te a ni maw, Pu Sawta a ni maw? Nangmahni thlirnaah hian tunah hian Lokayukta hotute in ni ta a. Chu chu thil pawi tur a ni dawn em ni? Buai awm kha in ring em? Tih laia kha kan zawt cheu anga enge ni in lo ngaihdan? Ni e, in sawi tawh ang khan a tira a bul tumtu leh lo chawmtu chu Law and Judicial Department a ni a. Hei High Court tan pawh Law and Judicial Department chuan Nodal Department a ni mai a. Chuvangin khatiang deuh khan Law and Judicial Department hi Nodal Department A nih chhohna hi a rem lohna kei chuan ka hmu lo va, a that lohna pawh ka hre bawk hek lo va, lungawi lohna pawh kan nei hek lo va. Kan budget te pawh tunah hian Law and Judicial Department lampangah hian a bet vek rih a. Amaherawh chu Pu Adam Holiday a sawi ang deuh khanin Nodal Department-a chu eng pawh ni sela thil pawi tak a ni dawn emi tih kha kan ngaihdan deuh chu a ni a. Kan tawngkam ah khanin Vigilance Department hnuai tih te khan an hmang thin a, Mizo tawnga kan sawi ah chuan a dikna lai awm mahsela a hnuai tih a khami zuk kal pui thui deuh hlek a, Vigilance Department in emaw Law and Judicial Department in emaw an lo rah beh tur emaw an duh duh an lo tih tur lampang kha a kawk chiah lova nisina kan sawi ang khan Nodal Department, Link Department pawh tih thei ang chu. Chuvan chuanin kha kha chu eng department pawh ni sela, sorkar nena kan in link na tur, kan in zawm na tur, budget te min rawn pek na tur, kan mamawh te kan va thlen na tur, an nin sorkar level ah kan mamawh te an lo fam fawm khawm na tur a nih avang khanin keini lam atang kha chuan harsatna awm tur kha kan zuk hmu pha lem lova. Tin, a tirah khan min rawn rawn chu ni selang chuan Loan Judicial Department awm reng hi kini chuan pawi na kan hre lo pawh kan ti mai thei e. Mahse sorkarin rawn tul an ti lem lo aniang min rawn lem lova, kan sawisel lem lova. Kan sawi zau leh lawk anga hei pa an chin a in sawi tawh ang khan Central ah chuan Lokpal an ti ta a, Lokpal lampang enkawltu te khan ti mai dawn emi, a link department, nodal department kha chu Department of Personnel and Training a ni daih mai a. Tin, Manipur ah te pawh Lokpal a nei, Lok Ayukt an nei tho va, an ni nodal department ve chu Department of Personnel and Administrative Reforms a ni a. State thenkhatah chuan GAD kan tih ang chi te pawh a ni a. Khatiang khanin a department ah kha chu kan inthlunna mai a ni a, khami hrim hrimah kha chuan kei chuan ka lo ngai pawimawh vak lo va. Nichina han sawi zawk ang khan Mizoram Information Commission te pawh tunhma chuan hming inang deuh a nih vang nge ni, inzawmna nei reng reng lo Information and Public Public Relation Department kha Nodal Department an hmang a, hmanni keini helai an rawn tih danglam rual khan a niang GAD ah an sawn ta niin ka hria a, khami awmzia pawh kha hei sorkar ah chuan eng nge ni engdan nge kan neih kha allocation of business rules kan nei a, tah khan department hrang hrang department 45 vel kan nei a, khang department hrang hrangin an mawhphurhna te kha an ziak thla a, chutah chuanin a hma chuan Lok Ayukt tih kha Law and Judicial Department awm thin kha Vigilance Department ah an sawn phei a ni mai a, power kan exercise na turah te danglamna chu kan ni chuan kan zuk hmu phal lova, khawi nge a tha zawk tur hi kei chuan ka la sawi thei lo. Chuti chu chinah chuan duh tawk rih phawt ila nakinah ai zau zawk a sawi na chance te pawh kan la nei chuan kan sawi zel ang a. Umm Pu Zawming bel tur awm em? Kan kalsan hmain kha lai. A tirah khan sawi ang khan bill buatsaih tur a nih avang khan Law Department atang khan initiate loh theih loh a nia bill a nih avang khan tah khan tuin nge chang ang kan han tia bill draft chho tur nen khan Law and Judicial hian chang mai se An ti deuh ngawt ning kan hria a, a inhmeh chiah lo em aw a hnathawh nen hian kan tih kan tih mah mah zawk a nia nihna takah chuan hei lan ze ah khan mahse an buat an dah chho ta an kal a bill te draft an nih tak a engkim tih fel engkim tih fel ti mai ila a bik takin hei kan chairperson hi nichin khan ka lo sawi lo a March ni 11 khan a office hi a luah tan a Governor in rinawmna thutiam a tiam tir a. Tih kha mipuite hriat atan kan sawi tel ni sela. Khami hnuah phei kha chuan amah a khatia independent a function tawh mai a nih avang khan LNJ hnuaia awm reng pawh kha rem lo mang e tih kha chu a awm a awm thu chu tah khan Vigilance hnuaiah an transfer ta a ni mai a, an thlak a enkawltu tih pawh kha a ni chiah lutuk lo, a link Department a ni mah mah. Lok Ayukta chu heta a dan hian a power leh function engkim a siam sa avangin khawi department pawh khan chang se a ngai reng ni chuan ka hria keimah chuan. Pasai khan an sawi a Pu Ruata tuna mi kha enge ni thil hlauhawm tur kha fuh lo deuh ni khan in hria a in sawi ta a in ngaihdan a kha. Chu laiah chuan enge ni in in tawn hriat tawh atangin eng ang taka hlauh tur awm nge ni in lo thlir dan? Nia, i Vigilance Department hi kan nei a, mah daih tawh atangin. Chu Vigilance Department hnuai atang chuan ACB te hnuaiah awmin tikhan hman la a, mahse chutah chuan mipui kan lungawi lo ni. Chuta tang chuan eiru an man thei lo ni. Chuta tang chuan eiru kan veng thei lo ni. Vigilance Department chuan a veng thei lo ni, a chiang tawh ni. Chutah chuan chu mi a ven theih lo vang chuan Lok Ayukta kan duh ta a. A hma chuan Lok Ayukta kan hre lo, Vigilance Commission kan ngen vek a, Central Vigilance Commission ang kha kan ngen thin a. Amaherawhchu aia tha zawk tur an te Lok Ayukta si ngaihdan thar a rawn piang a, kan nawr a, kan nawr kan nawr a lo chhuak ta mipuiin kan duh vangin. Lo chhuak ta. Chu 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 mipui duh dan thar lo kal tur hetah hlawhchham tawh hnuaia a kal leh khan tunah hian mipui beng pawh thlep nghal ta a ni. Chu chu pawi em em mai a ni. A pawimawh lai ber chu mipuiin an rin ngam a ngai a ni. Tunah pawh Lok Ayukta kan han nei a, an kal a, tah hian mipuiin kan ring ngam dawn em tih hi kan en mek a ni. Amaherawhchu tun leh tunah pawh mipuiin rin har an tih tan der tawh kha a awm ta a ni. Khami boruak avang khan mipui rinna kha a tla hniam nghal rawk kha ka pawi em em mai a ni. Tin chu lo leh a a pawi theihna awm chu Vigilance chu engtik lai pawhin Chief Minister in an chang a ni. Chief Secretary hi Chief Vigilance Officer a ni zui a, chuan Chief Minister in a chang thin a. Chief Minister hnuaia 100% a awm anga awm kha chuan a him lo ta a ni. Chu chu i buaithlak lai hi a awm thin ta. Khalaiah khan kan duh khawp loh thin na lai takah kha khalaiah khan a rawn chhuak leh thin a. Tunah pawh buaithlak deuh awm chu Vigilance Department kalphung a awm a, Lok Ayukta kalphung a awm a. Vigilance Department hnuaiah chuan ACB an awm a, complaint kan theh lut a, an chhui a, an chhui zawh hma chu chhui a ni mai. Kum thum pawh, kum sawm pawh. Chuan an chhui zawh hnuah prosecution an kalpui leh a, court ah an sai a, eng chen nge sawi awm lo, court a tawp hma chu a ni mai, kum 20 30 pawh a ni mai. Mahse Lok Ayukta kan neih takah chuan kha kha ti bo ang kan ti a. Chuan investigation pawh thlaruk a zawh ngei ngei tur tih te, prosecution pawh thlaruk a zawh ngei ngei tur tih bithliah awm vek tawh a ni. Chu bithliah awm thar, system thar tha lutuk tur lo chhuak a chu system chhe hnuaia kan va dah chuan maw uain thar, uain peng hluiah an dah ngai lo tih kha Bible ah kan hriat kha. Chu chu chumi a chu pawimawh a ni. Mipuiin rinna an nghahna tur tak tak kan nei a, kan tih a kha ngai a. Tin, heta system fail tawh hnuaia system thar kan khung leh chuan a fail leh dawn tia chian nghal avang khan hei sorkar pawina thil tha duhna avanga a siam that leh ngai a ni. Mahse, ti ta ila, tikhan tun hma kha chuan tikhan Vigilance te, Law Department te khatiang hrang hrang ACB kalphung kha tikhan a awm ta a. Tunah hian Lokayukta kha a rawn awm thar ta a, hei thlariat vel hna an thawk ta a ni. Tichuan hei ka pute ho hian Pu Sawta te, Pu Zahminga ten tikhan hman la tang a, an han la chho tak tak ang a, chutah chuan thil thar a lo awm ta kha amah hi a lo ni ta a, chu thil thar a chu. Chu laiah chuan Vigilance nena kal kawp laiah khan anmahni thawktu te khan kha helai dan hmang hian hman la mai tur a ni dawn lo mi? Chumi hnuai taka chu engtin nge? Chumi lai taka chu ania, nichina Pu Zahminga khan a rawn sawi hawng zuk tawh a, Dan siam lai pawn ngaihdan a inang lo a tia. I tu ngaihdan nge va sawi kual a kha thil him pawh a ni lo a, ngaihdan kha inang lo reng a ni. Chuta ngaihdan inang lo hlawm lian tak pakhat tuna kan buai nghalna langsar ta hi i hei kan chairman te kan secretary te pawn sawi zui tur an neih ka ring a, ACB chungchang hi. Lok Ayukta a rawn pian chuan Lok Ayukta hnuaiah ACB awm nghal mai rawh se. A chhuitu tur ni turin tih ngaihdan lian tak a awm a. Amaherawh chu a a tul lo e, ACB chu awm ngaiin awm sela, Lok Ayukta chuan a theih theih danin, a remchan danin a chhuitu tur kan la ruahman dawn nia tih ngaihdan a awm a, chu chu tlang ta. Chuan tunah hian Lok Ayukta a hrangin a awm a, ACB a hrangin a awm a, Vigilance Department te khan a awm ta tuai mai a. Tah chuan Lok Ayukta chuan chhuitu tur an la nei si lo a, a hni pawn an sawi duh ka ring a. Chhuitu tur an nei si lo a, Lok Ayukta complaint kan han pe a, ACB an refer ta a ni, chhui turin. Lok Ayukta danah han kan en chuan Lok Ayukta complaint a luiin Lok Ayukta khan a chhui turin ACB pawh CBI pawh a duh duh hmang thei ang ti nia. A hman tur remchan ber chu ACB a ni ta a ni. Tah chuan tuna problem a taka kan face tak zat a chu. Lok Ayukta complaint a lut anga an chhui anga thlaruk chhungin an zo ngei ngei tur a ni tih dan awm vek tawh. Mahse Lok Ayukta hnuai chhui tum lo ACB hnenah an va pe ta a ni chhui turin. ACB hnenah an va pe ta a, ACB chuan a ngai ang chiahin Lok Ayukta in chhui tura an pek kha chhui nghal lovin A chhui nghal tur ni awm tak kha chhui nghal lovin Vigilance Department ah chhui phalna an dil leh ta a ni. Kalphung System hlui. hlui chiah ah khan. Chuan Vigilance Department ah a ngai bawkin chhui phalna an dil leh rei tawk an khal a, an pe let a an chhui a, a bithliah a hun bithliah khan ngaihtuah tawh lo reng reng. An kal ngai khan an kal ta miah miah mai. Chu a chhe tawh hnuaia a tha kan va dah khan engmah tha awm ta chuang lo ni chu. Umm a fian ka hria. Aw ka lai thlirna kha a ni ta kan sawi kai tur tuna kan vigilance atanga kan kai ngei ngei tur an lo ruahman lawk a ni ta a. ACB ah khan ACB Lokayukta din khan um ACB pending case zawng zawng pawh kha Lokayukta a lut tur tih ang chi kha a lo ni ta. Mahse chu chu tunah hian tih lai kha kan sawi ngai ta Pu Sawta thawktu kha in mamawh ta a ni. Chulaiah chuan nangmahni hnuai Lokayukta hnuaia thawktu khan tuna kan han sawi zawh chiah kha nangmahnina hma inlak theihna tur atan mamawh in ni ta, tuna in dinhmun hi enge tih laia kha thlariat chhung Hna i lak i thawh tan atanga thla riat chhung hian enge ni tunah hian kan dinhmun tih laia kha min han hrilh zau ta la. Ka sawisei lutuk ang tih hi ka hlau deuh hlek a. Ne kha dan ina a rawn sawi lan danah chuan Lok Ayukta lo pian ve leh pending case zawng zawnga kha Lok Ayuk hnena transfer vek tur tih a ni a. Hei hi sorkarin eng nge a policy engtia tih nge a tum hi kan zuk hre pha ve tawh lo sorkar a nia. Mahni mahni khan secretary chuan a va zawk ta hei hi enge sorkarin in ngaihdan dan hi siam that an tum nge nia dan ang hian tih a tul an ti lem lo nge dan hian rawn zawm dawn tih kha an chhanna atang te chuan kan la hria ang a tunah chuan Nia, Pu Ruata sawi ang khan case hi chuan an rawn transfer lo va, tin an transfer lohna chhan pawh awm mai thei a, chhan chu agency keimahni pual kan la nei lo va, rawn transfer pawh ni se hnenah khan lo chhui zawn zawm rawh u kan ti leh tho a ngai mai thei a, khalai te te kha chu sawi tur tam tak a awm theiin ka ring a. Chuan nichenah khan Pu Ruata rawn sawi kha a pawimawh ang reng khawp mai a, State rethei tak kan ni a, a hau tak zawnga khawsak hi kan hlau em em a keini pawh. Heta ACB changtlung takin an lo din tawh a, an hnaah mipui an lungawi nge lungawi lo tih chu keini ang tan chuan lo sawi ve chi pawh a ni lo vang a kan hreh tak tak lo va. Chutih laiin helaiah lian takin a lo ding tawh a, Case zawng zawng kha emaw mipuiin ACB kha an ring tawk lova Lok Ayukta an rawn complaint a rawn submit dawn a nih chuan he laia parela pahnih han din kha a hau tak riau mai dawn a, tunah hian Director of Inquiry tih te pawh han din mai turin kan in ready ve tan tawh a, an hrutna tur room te leh motor te kan la nei lova, chungte pawh chu sorkar ah chuan kan han thlen ve nil nial a. Chutiang te kan neih theih hunah chuan Director of Inquiry te zawk khan an din ve ang a, amaherawh chu ACB anga changtlung tur chuanin sum kha a ngai hnem dawn khawp mai a, Officer kan mamawh hnem anga Director pawh kha a ni lo berah DIG rank emaw a ni anga hnuaiah Deputy Director te SP, DSP, Investigating Officer tam tak kan mamawh dawn a, chung ho chuanin Evidence atana kan mamawh thil malkhana kan ti maw? Vai tawng deuh a ni emaw? Malkhana kan tih ang te kan mamawh ang a, tin mite interrog enge ni custodial interrogation an tia khatiang in a va zawh kher lova kan hnen a kova lock up ang deuha han dah a han zawh vel te pawh an duh mai thei a, chung atan chuan hazard kan ti ami vai tawngin Mizo tung chuanin lock ai a nge ni lock up kan ti maw lock up te pawh kan la mamawh anga chung te pawh mipa awmna tur hmeichhe awmna tur khatiang kha a hau tak dawn a keini chuanin sum leh resources nei lang kan duh em em a kha kha chuvang chuanin sorkar hi kan ngai han ngai chang deuh a sorkar hian enge ni a policy a ACB hi Mamawhna dang kan nei a, kan la tung ding zel duh e, nangni chuan a hran pahin set up mai rawh u a rawn tih chuan a theih chin chinah kan set up ang a, sorkar pawh chu kan han nawr leh ang a, hei post te kan mamawh a, tuna sanction post hei chu tir a, a bul han tan mai tur a ni, hei hi chuanin inquiry hi kan ti tak tak thei dawn lo va, complaint te a lo luh tam hunah phei chuanin a tih chi dawn lo va, chuvangin hei tih len ve ngai ang a, building te kan mamawh ang a, motor te kan mamawh ang a, an thutna tur office te kan mamawh ang a, Chu Malkhana kan tih ang chi te, lock up te leh a chung vengtu tur Police te pawh kan la mamawh zel dawn a, a nep dawn lo a ni. Chu chu kan sorkar hianin sum dinhmun te kan zuk hriatpui ve tak tak lo va, awlsam takin mi rawn tihsak thei dawn e chuan keini chuan pawi kan ti lo. Amaherawh chu sorkar policy hi kan ngaichang rih a ni. Tuna lang chiang ta chu sorkar khan Ngai pawimawh, a ngai pawimawh a tian a kalpui ta a, chutih rual chuan tun dinhmunah chuan thawktu tak tak tur leh in duh anga dan lek kawh a che tur khan a harsa ta a ni rih a. Chu laia chu hei ACB chungchangah pawh hian eda pending case zawng zawng lawk ta transfer tur tih ni si kha tihian kan la nit deuh ta thuai ta a, chu lai bawr vela chu engtia sawi tur nge ni tih laia kha Pu Adama te, Pu Pu Raymond-a te lo inring ta ula, chu chu a ni ta nuai rih ta a ni. Engtin nge kan sawi ang? Engtin nge sorkar kha sum dinhmun te, a harsat dan te, kan state sorkar harsat dan te kan hre tel tho si a, chumi chung chuan engtia beisei tur nge? A lehlam lehlam thu kha tunah khan kan han hre ta a, kan dinhmun dik tak kha a ni ve ve ta a tih lai kha. Nia, ACB an awm reng a, an chhui reng bawk a, charge sheet pawh an theh lut reng a, court ah pawh an IO te an kal reng a, an awm reng a. Amaherawhchu keimah ngaihdan chuanin Lokayukta dan a awm hnuah hi chuan Lokayukta dan a awm hma a eiruk thubuai, Prevention of Corruption Act, hnuaia thubuai awm reng reng, court a la thleng lo chu Lokayukta hnuaiah transfer a ni ang tih kha ka tlai khan pawimawh ka ti a. A chhan chu khami nih chuan Lokayukta dan a awm hma mi pawh court a la thleng lo nia Lokayukta an pe nih chuan Lokayukta awm tawh hnuah phei chuan a dang kha chu Lokayukta nin a kawl vek turah ka ngai. Chuvang chuanin Engat tinge ACB hi tuna Vigilance hnuaia awm dan pangai hianin kan la awm tir chhan hi ka hrethiam chiah lo a. Lokayukta hnuai hian transfer law law sela a thawktu an awm sa a, building an nei sa a, engkim an nei sa a. A ni lo a, ACB awm tho si a kha kha Vigilance hnuaiah awm ang a, Lokayukta hnuaiah Directorate hran a awm leh a, khami nih kha chuanin awmzia enge a parallel ti mai ang pu Sawta sawi ang khanin thuang nih khan a kal ringawt dawn a, hna pawh PCX ve ven khawi anga i rukna thubuai ve ven chhui anga a eng zawkin nge chhui ang, a tu zawk nge thu zawk ang tih te pawh nakinah chuanin inhnialna te pawh la awm thei tur ka ngai a. Anti Corruption Bureau kha Lokayukta hnuai awm nih chuan Lokayukta pawh khanin a duh angin a mihring duh te ti mai ang, a thlang ve thei anga tin chumi hun chhungin aite chin chhuina ringawt pawh minute ni 45 chhunga chhui tur a ni ta Lokayukta dan hnuaiah chuan. Tunah hi chuan ACB hian an la ti chiah loin ka hria a, a hun hi chu kan bawhpelh deuh a ang a. Tin, thil pakhat awm chiang em em, journalist kan nia tu tu maw kan han kum a, kan han ka hmuh danah chuanin Lokayukta chu sorkar dan hnuaia din a ni tho a, mahse chu sorkar a ni chiah lohna lai a awm a ni. MPSC te pawh a ni tho a, englo eng nge ni Information Commission te pawh independent body an tihna laiah hianin eng nge ni Sorkar hnathawk lian rilru ah hianin sorkar pawh ni chiah loin min control te chuan tih rilru ang deuh te hi a awm ve thei a, chu chu kan buaina niin ka hria a. Chumi hei department leh department pawh inngaih lo te an awm thin a, thuneihna inchuh te pawh a awm thin a, khatiang ang deuh hlek khanin a mihring rilru chung takah hianin kan ngaihtuah danah hianin ah an ni hnuai a awm te chuan keini chu sorkar alawm kan nih tih ang rilru te hi an pu maw ni chaw tih te hi eh Tam takah hianin a awm niin ka hria. Chuvang chuanin a structure-a kha ACB lo awm hran leh kha vigilance hnuaiah an awm a, a tulna ka hre lo a. Chhan chu Lokayukta dan hian thubuai eiruk thubuai chu Lokayukta in a khawih ang tih kha a ni mai a, awlsam zawng a sawi chuan. A nih chuanin vigilance ina lo va khawih leh kha a tul tawh kher a mi tih kha ka ngaihdan deuh chu a ni. Umm. Pu Raymond khalai khan sawi tur awm em? ACB leh Lokayukta lo pian hnua ACB nena an in relation lai Bawr vela hi thlir dan a. Pu Ruata khan chin khan a rawn sawi fiah tawh viau in ka hria. SCB nena han kal deuh thu thu a kha. SCB chu a nihna chuan tawpa Lok Act a rawn chhung khawm vek tawh mai tur kha nen case kha. Amaherawh chu sorkar dem ka nih pawhin ka dem a ni mai ang a. Sorkar tan chuan sorkar thuneitute tan chuan kan ram tlakchhiatna ber chu corruption a nia. Lok Ayukta chu hlauhawm zawk deuh tur a nia SCBI chuan. Hlauhawm deuhin a min chhui ai chuan hlauhawm lo deuh hian min la chhui mai mai rawh se tih rilru kha kan sorkar hotute in an pu ni ang em tih ka zawhna a nia, ka ring bawk. A nih leh tikhan Pu Sawta leh Pu Zahminga kha khalai kan han sawi khan nia nangmahni kha Lok Ayukta hotute in nia. Amaherawh chu he dan hnuaiah hian hna in thawk a in ti ni mai a. Nichina ka sawi kha Pu Zahminga chhan chin in ka ring a, thawk tu dinhmun, in dinhmun a kha enge ni ta tih laia kha. Lokayukta in dinhmun chiah vawiinah hian enge ni tih laia kha thawktu te enge in dinhmun. Tin lirthei chungchang ni emaw in mamawh hrang hrang thil a pawh kha min han hrilh zau ta la. Chuta tang chuan he Mizoram Lokayukta Act 2004 kengkaw ti puitling tur hian Sorkar rilru chu sawi ngaihna awm lo ta a, chumi chu eng nge niin dinhmun tih lai a kha? A, tunah hi chuan kan chairperson in a sawi ang khan bul tan tak tak a nia, staff 12, kei hi thawk palai deuh reuh nen 13 kan nia, Isua leh zirtir zat chiah nih chu 13 maw? Chu chu a nia, mahse hei tunah hian recruitment kan kalpui mek a, kar leh lawkah chuan staff engemaw zat chu kan neih belh ang a. Tin sawi ang khan Director of Inquiry tih vel te pawh Willingness te pawh kan kawl vek tawh a, reilote ah khatia DPC an tia thuta tihfel theih mai tur kha a niin kan ring a, Deputy Director, DSP tih kan Chairperson thu thu aniang a, amaherawhchu chu sawi ang khan sorkar in kal dan tur a tihfel kha kan han ngaihchan deuh avang khan kan han muang hret a, chuvanga la tlem hret deuh chu kan ni bawk a. Sorkar ah te pawh kan la dil belh zel ang chu a motor leh tih vel te hi chu tun dinhmun ah chuan kan chairperson hian a nei nawlh a a ni deuh rih mai a mahse kan dil belh ve zel a kan nei ve zel turah kan ngai min thuam chak ve zel turah kan ngai sorkar in duh taka a duan duh taka dan a siam hnuai a ding kan nia min thlah thlam lo ang chu kan ti mai. Belh tur awm em Pu Sawna? Pu Zamhinga zarah kan office chu kan ding ve tawng tawng a ni a, anin a rawn hmui ve a. Hei secretary hi kha dan in en chuan secretary hi a awm tur a ni tih kha ni tawp mai a. Chu secretary chu Government of Mizoram a secretary level tur a ni tih a ni leh bawk si a. Lehlam a lian lur mai a, keini hi kan te ropui si a. Rekhaw tawngkam han hmang lawk ila kan ti ropui si a. Secretary hi rawn kal chak an awm lo ni mai thei a, tin dan kha kan en chian leh chuan sorkarin panel of names hming a rawn rawt ang a, chumi atang chuan ka duh ber kha secretary tan ka lo thlang tur a ni tih a ni mai a. Kha lampang kha sorkar hianin A panel of names han thawn tur kha an hmu lem lo nge nia, keini hi kan sual hmel si a tumah hian min rawn fin duh lo nge ni, kha kha chu keini zuk sawi vak chi pawh a ni lo ang a, kha kan harsatna pakhat chu a ni ta a ni. Tunah hian Pu Zamhing hian min han pui duh lo se naktuk lawk a ak hei ka ha em mai ka rawn kal phei tawh lo se ti sela keini tan chuan a harsa viau vang a, tin hna tam lai tak pawh a ni leh nghal a hei in hria ang a. Organization reng reng chu a bul han tan lai hi a hau tak lai tak hi ni zawk a, vawikhat fel taka kan set up tawh hnuah chuan a tlema chak lo deuh pawhin rawn chhunzawm sela a kawng kan lo thial tawh chuan a awl duak dawn a. Tunah chuanin thim tham ang deuh, thim tham a thil zawn ang deuhin nia kan in dap chawp a, a hau tak a reng khawp mai a. Chuvang chuanin kan duh ang hian hna hi kan ti thei vak lo va. Case te a la tam lem loh avang hian kha lampang khan min pawt buai nasa lo va, keimahni inrelbawhna lamah hian kan buaipui ber a. Tin, staff han tih lemah hian staff zawng zawng chu an tangkai vek te chungin kan mamawh leh zual te hian awm ta a ni. Tunah hian office han run tak tak tur chuanin office ah chuan LDC, UDC assistant tih ang reng te hi kan han mamawh thin chu a ni a. Tunah hian hei assistant pakhat Deputation in min rawn zawm a, accounts te kan han independent ve dawn ah chuan kha lampang ringawt pawh kha buaipui tham a awm a, file lampang kha zu khawihna hman kha a awm lova, tin superintendent pakhat kan nei leh a ni mai a, kan staff te hi chu driver te fourth grade kan tih mai group D ang chi te an lo nei ta a, an tangkaina ah chuan an tangkain tel lo chuan ka awm thei bik lo nain a office lampang han run tak tak tur chuan A la buai thlak ang reng khawp mai. Amaherawhchu chu vanneih thlak takin hei kan driver atanga kan group D kan tih ho zawng zawng hi MR vek an ni a, lak chawp training awm miah lo, mi thar an ni amaherawhchu mi thiam tak tak an ni a, clerk fel tak tak hi a ni vek mai a, LDC ang te, UDC ang te, assistant ang te hian kan chhawr bawrh bawrh mai a, nakinah phei chuanin mi department ah te pawh insawn dawn sela an chhawr chak awm viau in ka ring a, chutiang chuanin phuai luai ang reng deuh si theih tawp chhuah chung si chuan kan han ti ve hram hram chu a ni a, he lampang an chena kan sawi ACB chungchang te pawh kha ni e, sawi zawmna tur chance te kan nei ni chuan kan la sawi zel ang a, a inkah pah lutuk sawi kha kan inthlahrung deuh hlek a, amaherawh chu kan han sawi takah chuan nichin rawn sawi thuak thuak a, Pu Adama sawi kha Ka support ang reng khawm e, kine kan sawi ngam ve loh thil tam tak kha a rawn sawi a. Khatah han pakhat kan belh leh duh mai mai a chu ACB a officer te tan chuan lok ai hnuai a rawn awm hi a chak awm lo ve thei tho a, mihring ve tho van ni a, zu hrethiam ta ila. Zu Chief Minister leh CVO te kha chuanin an hna kha an zuk enpui hman vakin ka ring lova, CVO chu kan sawi tawh ang khan Chief Secretary ni ta a, a hun Thla khat chhunga hun sen hi han then darh ta ila, vigilance tana a hun hman a hi tlem te ni dawn. An hna kha a tha em tha lo em tih kha a zuk en hman vak dawn lo va, CM pawhin a zuk en hman vak dawn lo va, eng emaw a ngaih pawimawh zual bik 2 khat te chu lo awm ta pawh ni se thu dang a ni a, an zalen dang kha zalen na ngaisang vek kan ni a, an ni dinhmunah pawh kha indah ve ila zuk hriat thiam pui ve ila, tunah zalen taka min rawn review tu emaw kan hna min rawn en dik pui tu tur emaw awm mang lo zalen taka mi hekna mi han chhui vel te kha chu tu emaw ina min rawn thlir reng a in va muang ve hei hi in tih dan hi va tha tawk lo ve min ti reng tu bula zuk awm ai kha chuanin a thlan awm ve mai thei a chuvang chuanin an nina helama rawn awm an hreh viau a sorkar lamah te pawh an lo va nawr viau a ni mai thei lo va nawr viau ta a ni sela a an thiam awm tho va chuvang chuanin kha lampang te kha kan zuk hriat thiampui ve te pawh a tul ang a. Umm. ACB leh tuna nangmahni staff kan han sawi kawp a tulna chhan laia kha ah he dan hian thawktu tam tak in mamawh kha rawn sorkar in rawn pe ta cheu sela hma in la thei dawn ta tih chiang ta a. Mahse chu chu pakhatah chuan a ni ta lo ta rih a, thil indin chho a lo ni a. Chulaiah chuan hriatthiamna thui tak kha a awm tih pawn ngaihtuah thei anga, chutih rual chuan sorkar khan a ti rup rup duh chuan a ti thei bawk ta a, chu chu a ni ta a ni. Tah chuan chulaiah chuan ACB lamah khan case pending zawng zawng pawh heta rawn lut tur kan tih ah khan kha kha thawktu kha nangmahnia in awm miau chuan si lo chuan lo lutin lo ti dawn chiam ta sela nangni tlem te mi sawm rual Pu Zahminga sawi dan tak Isua zirtir zat lek tan kha chuan hau tak fe mai thei ta a ni. Chumi ni vang chuan nia chulai taka chu Pu Ruata kan sawm leh lawk anga khalai khalai bawr thlirna kha kan duh tawk anga hmun thil dangah kan kal dawn nia. Kha khalai kan sawina ki nena inzawm chiah kha pawimawh chu prosecution an ta ni. I ukil ho maw a ukil ho laia kha. Lok Ayukta danah chuan a hnuaiah Directorate of Prosecution awm dawn a ni. Chu Directorate of Prosecution hnuaiah chuan ukil thiam rual khan awm ang a, chung chuan a chhui hna zawng zawng khan lo enpui dawn a ni. Chu chu kan nei sa ta a ni tih a ni lo a ni. Hei pawimawh em em lai ta a ni. E, tlemin kan sawi kual deuh ang a, a hma zawng zawngin ACB kan nei a, an tha lutuk, an fel lutuk. An chhui char char, an taima lutuk. Case kan theh lut hnem a, FIR kan theh lut hnem a, an ti tha lutuk. Mahse a tawpa kan buaina chu court ah a ni ta ni. An chhuina kha court ah an va pre an va ti ta chiah prosecution a va kal chiah khan ukil ina a enpui a ni ta lo ni an chhuina kha. Ukil ina enpui lo a chhuina a nih avang khan ukil ina court a a chai duh dan ki leh a chhuitute chhui dan ki kha a lo inmil lo a tah chuan court ah kan hneh lo thin ta a ni. Sorkar khan eiru te kha court ah a hneh lo thin ta a ni. An eiru tih kha chhuina a finfiah eng ang mahse court a thiam lo han chantir dawn che khan a har ta thin a ni. E mi nawlpuina kan hriat thiam theih dan awlsam nia ka hriat chu Korean film kan en nasa tunlaiin. Korean film kan en nasa ta chuan mi va chhui va ti reh reh khan police officer ka nia ti ngai lo prosecutor ka nia maw police officer ni lo prosecutor kha ni langsar mi an va chhuina ah khan chumi ang che helai khan prosecutor rual kha an an pawimawh ta a ni. Chu chu tih a la ni lo lai kha. Khalai a kan sawi nat deuh a kan sawi nat mipuiin a kan hriat thiam ngaiin ka hria. E tuna kan kal phungah chuan sorkarin ukil a nei a, he tan thu a High Court a kal te, District Court a kal te an awm ta teuh mai a ni. Chung ho pawh chu an tang tho maw i khami e corruption case an khawih khan an tang em em tho. Matah chuan mihring kha tha leh tha lo te a lo awm ta a ni. Eng nge ni tha leh tha lo han tih khan an va sual a, an va sual lo e tiin lo hnathawh ah khan tha deuh leh tha deuh lo ta ukil tha pawimawh na em em chu tun hnai lawkah pawh Prevention of Corruption Court tha pangngai kan neih reng a, judge pakhat kan han nei danglam a chuan i mi thenkhat convict an ni ta a ni. Tam tak chuan hm judge a tha ta an ti a, judge a tha a lawmawm tho. Mat chu aia la pawimawh zawk a chu sorkar ukil tha kan nei kha a ni. Kha sorkar ukil tha kan neih khan a rawn nawr tlang ta a ni. Chu chu ukil pawimawh em em khan a awm ta. Mahse, thil sawi hrehawm deuh nia, hming phei chu sawi lo ila, khata tun hnaia kan officer lian te manna chhana thawktu ukil kha a bang leh tawh a ni. A chhan chu sorkar ukil chu sorkar a inthlak khan thlak an ni sia, an hlawhtlem bawk sia. Khata kan ukil tha em em kha tunah chuan a thawk leh tawh lo ni. A uiawmzia chu. Chu taka chu hetah khan Directorate of Prosecution tha a awm a, ukil tha ih hnathawk tak tak thiam leh ti thei pangai kan nei a, kan nawr a ngai a ni tih lai lamah kha kan kal kan kan hlau deuh khlai kha kan rawn sawi lut a nih chu. Ani pawhin sawi dun neih ka ring. Directorate of Prosecution chungchang lamah hi a pawimawh tawp khawkin ka hria. Tuna kan thlirna atang khan ngaihtuahna kil hrang hrangah a kal kual ta a, chutih rual chuan hmana kan awm dan aiin tunah hian Mizoram hian Lokayukta a lo din hnu hi chuan beiseina thar kan nei tur a ni tih laiah hi erawh hi chu kan pawm a ngai a. Tah chuan kan duh khawp lo lai emaw? He dan, The Mizoram Lokayukta Act 2014 chhunga mi ang diak diak hian kan kal rum rum thei lo a nih pawhin beiseina in kan thlir anga, mahse, sorkarin hei hi ngai pawimawh tawk lo a, engtin tin maw min ti kual a khamia hemi tihhlawhtlinna tur kawng min zawhpui tha lo a nih chuan Mipuiin sorkar kan thlir dan leh an manifesto-ah pawh eirute dona chungchanga chak taka kal tura an intiam thin dan zawng zawnga kha kan hriat let ve tul thin dawn a ni tih laia hi kan hriat a tul a, chu chu mipui tena kan ngaihtuahna tur a ni. Chuvang chuan tuna kan han sawi piah lamah khan he dan chhungah hian tute nge a chhui theih tur, tute nge a huam tur tih ang chi te kha laia kha mipui tan Kan rawn sawi zau leh dawn a ni. Reilote kan chawl lawk ang. Pu Hruai, motor lian lei ve ka duh a, company rin tlak leh tha min lo kawm hmu teh. Aw, a sawk lian nei lei che. Enga ti maw? Eaton gearbox an hmang a, a tlo tlang ram tan a tha bik. Tin, 4 year warranty an pe. Ah, motor lian ah chuti zat zat tuman an pe ngai lo. An pe. Motor tlo tha a ni tih chu a chiang reng alawm tiraw? Tin, urea an hmang ve lo. Thintlang khawi hmunah pawh kal la. I buai miah lo vang. F Hrangvela Group of Industry chuan hma sawn belh zelin interlocking pavers leh checker tiles siamna khawl a nei belh leh ta. Interlocking pavers leh checker tiles hi design hrang hrang an siam thei a, mi tam takin a that zia hriain hman chik berah an nei mek. In sa mek leh sa tur tan ring rod mamawhna i neih pawhin I duh ang design leh i duh ang size in rang tak si, tha tak si in, man tlawm bawk si in an siam sak thei reng bawk e. F Hrangvela Industry vek hian steel hmangin rolling shutter, gates, bars leh steel structure hrang hrang man tlawm takin an siam theih bakah aluminium tha tak hmangin kawngkhar leh tukverh an siam thei reng a. Diner roof, ceiling wooden flooring i duh pawhin F Hrangvela Industry tho hi a chhanna dik a ni e. F Hrangvela Industry Upper Khatla, Phone, 0389231301. A pan tawh tu ten midang ten hrilh chhawn zel chu Elites Thanga Enterprise hi ni. Mipui te tana electronics hmanraw tha leh changkang zawk kaltu kan ni a, in tan zau zawkin hma kan lak belh zel e. Stabilizer chi hrang hrang Indo Hong Kong, V-Guard, Microtek, Better Power, Servo Single Phase leh Three Phase te kan kawl a, battery tha chi, two wheeler battery leh four wheeler battery, solar, UPS leh inverter a hman chi battery kan nei kim bawk. Inverter lamah Microtek, V-Guard, SF Sonic bakah solar inverter ah Luminous leh Eastman kan kawl bawk e. Intercom lamah pawh min dawrtute tan EPA BX Matrix, Crystal, Panasonic thlengin kan kawl a, UPS ah pawh Better Power, Microtek, Numeric te thlengin kan nei zel e. Hei mai a la ni lo, solar lamp leh light chi hrang hrang kan nei a, telephone box chi hrang hrang kan nei bawk. Servicing lamah pawh kan duai lo. Thalai fel leh mungzang tak tak ten servicing centre hi an thut chilh a, battery servicing centre pawh thalai fel leh thiam tak ten an thut chilh reng avangin a thlamuan thlak a, reilo te ah kan lo siam sak zung zung ang che. I duh leh mamawh te rawn sawi la, hlim tak leh ngaihngam taka i haw theih nan thawktu fel tak tak ten kal nawn leh chak awm khawpin an lo dawng sawng zel bawk ang che. Kan bungraw zawrh te hi in lei hnuah kan thlah thlam mai lo, after sale service kan ti thei reng a, heng hmanraw tha leh changkang tak tak i tana kan rawn chhawp chhuah te hi LH Thanga Enterprise, Ramhlun North, Industry pengah engtik lai pawhin kan kawl reng a, lo leng lut ve ta che. Phone, 0389234567 0, 0389234567 1, 0389234881. Kha tuna kan sawi kal lai mekah khan Pu Sawta, Pu Si Lalsawta Chairperson kan sawm ang a, Public Prosecution chungchanga hi sawi ngai a ni ta a ni. Lawk Euta lo kal zel turah hian engtin nge ning tih lai kha a ni ta a. Pu Sawta kan sawm anga Pu Raymond-a kan ukil kha lo inring sela. Parliament-ah khan Lokpal an Lok Ayukt Bill kha an put an pulut tawh hman kha a ni a. Lok Ayukt chungchang pawh kha bill-ah khan a awm vek a ni. Chuan state-in hei chu dan lo siam rawh se an tih takah chuan state hrang hrangin anmahni state bik tana Lok Ayukt Bill an han siam khan khalai Parliament ami kha bill a mi kha kan copy deuh vek niin ka hria a tlangpui thuin a inang deuh put mai a kan hmuh theih chenah hi chuan chuan state dangah hi chuanin Directorate of Inquiry a hranin a awm a police lampang chutah Directorate of Prosecution awm leh kha lawyer ho lampang thawhna tur ni awm tak a ni a Mizoramah khan kan state te a te a kan rethei si a tiin an combine ti tih deuh a. Independent vak si lo, duh chuan independent ang deuh a tih theih si khanin eh section khatah khan an combine ta deuh rup a, chu chu kan kalpui tak tak hun engtin nge kalpui tur ni ang tih kha chu kan la thawk chho zel ang a, keina ka hmuh ve danah chuan Directorate of Prosecution hi a hranpain eh ding sela ka duh a. Chuan sorkar khanin PP leh APP post te pawh kha an han men an sanction sak a. Amaherawh chu kha kha pay scale awma sorkar hnathawk pangngai ang tura ruahman a ni tlat a. Kina kan ngaihdanah chuan kha lampang aimah khan tuna sorkar ina private ukil te kan rawih ang khan special public prosecutor te additional special public prosecutor te kha chu a point ta mai ila a fuh zawk ang a tih te ka ngaihtuah a. Tin, helaia sorkara public prosecutor te leh sorkar ukil ho kha sorkar a inthlak a, inthlak zel ang kha hetah chuan a ni ve dawn lo va, a appointing authority a kha Lok Ayukt a nih dawn avangin an ina tha a tih chhung kha chuan an thawk mai tur ah ka ngai a, sorkar inthlak avanga inthlak kha ngai ve lo vang a, tin sorkarah engmah hlauh tur an nei dawn lo va, chu chu tlema a danglamna turah kan ngai a. Chuan tunah hian khang Special Public Prosecutor kan tih ang chi kha kan la appoint lo va, a chhan chu case kan neih hova hi Nichina kan sawi tawh ang khan a case hlui Lok Ayukt lo piana case pending a kha min la rawn transfer bawk si lova, case thar ah hianin investigation hi pakhat mah a la complete lova, preliminary investigation a han ti phawt ang a, chumi report a chu preliminary inquiry han ti zawk ila aw, khami report ACB in emaw a rawn submit hnunah khan Lok Ayukt kha chuanin a lo en ang a, kalpui zel tlak ni a hriat chuanin Regular case register a investigation tak tak tih tur a la ni chauh va, chumi zawhah chuan report a rawn submit leh ang a, chutah Lok Ayukt-in ngun takin a lo en leh ang a, accused-a te pawh kha opportunity kan pe ang a, chumi hnuah court-ah prosecution tih a ngai e tih a nih chuan Lok Ayukt-a khanin prosecution sanction pawh a pe nghal vek ang a, sorkar a refer a ngai lo va. Chumi chumi hunah chiah chuanin i Special Public Prosecutor kan tih ang chi kha kan mamawh dawn a. Pu Ruata khan kha thil tangkai deuh a rawn sawi a, i khami lai ringawt kha kan lo ka lo concentrate ve deuh mai mai a, investigation lai te pawh hianin a tangkaina chu tam tak an daih theih ka ring a kei chuan i kan investigating officer te pawhin a legal angle lampang an hriat thiam tawk lo emaw rawn duh an neih chu khatah khan i khami stage ah pawh khan va rawn theih tur kha chu nei ila a tha viauin ka ring a. Hemi engineering lampang te pawh hi kan mamawhin ka hria a, Vairamah chuanin sorkar a kawm lai khan vigilance lampang hi ka chan a nih avangin investigating Authority te lo pui tur khan engineering cell kan nei nei, technical examination wing kan nei a, i khalai kan hnuai ringawt pawh khan engineer in chief te, superintending engineer engemaw zat, executive engineer engemaw zat leh SDO level te pawh kha a awm ve nual a ni. Khatiang kha keini pawhin kan mamawhin ka ring a, chungte pawh chu proposal sorkarah kan la submit ang a, e kha kha engtin nge regular appointment anga tih tur nge niang? Hetia lawyer kan tih ang tho va, remuneration pe a chhawr mai tur nge ni ang tih te, chu mai ni lovin hei kan case tam tak hi accounts lampang involved a ni a. Accounts lampang hi police tan chuan zuk hriat si se hi lo har ve a, thil an lo tih ching pen leh thil tam tak kha an hmu kan thei a, an man chhuak lo thei ve bawk a. Chuvang chuanin audit emaw accounts expert emaw kha kan mamawh dawn a, chungte pawh chu keini chuanin Keimahni level ah chuan kan lo a ruang am chu kan lo ti ve nil nial tawh a, sorkar lampang hi kan han ngaichang deuh avangin kal chak hlei thei kan ni lo va, chhan chu bulpui bera chu Director of Directorate of Inquiry kha engtia set up tur nge ACB hi min rawn a rawn chhung lut ruih dawn em miang nge nia ACB chu a ngai hian kal sela a dangin a hranin set up ula in mawh te chu kan rawn phuhruk ang cheu an ti dawn nge tih kha kan ngaihchhan avang hian khatiang thil tam tak tih tur kan nei a kha Kan la ti lem lo va, tin a bulpui berah chuan case court a han thlen mai tur anga hi investigation zawh hi a la awm lo va, preliminary inquiry pawh kan la zo lo va, chuvang chuanin he lampanga prosecution lampanga kha hma kan la la vak thei lo va, tunah Pu Raymond-a te emaw hei tuna Pu Ruata te a sawi ang khan Advice tha tak tak te pawh min rawn pek te chuanin khang te pawh kha a la tlai lo a ni. Tuna in hmalak turin a ruang ang kan siam chauh a ni. Ka zawn nghal cheng a Pu Raymond rawn sawi hmain tunah hian case engzang nge in dawn tawh? Engzang nge lo lut tawh reng reng tih laiah kha mipuiin an hre chakin ka ring. Ka hnenah tak hi chuanin case pariat a lo thleng tawh, a lo lut tawh a. Pariat zingah han pahnih chu keimah level-ah Ka dispose tawh a, a technical ground leh a thil hlui lutuk te a lo ni a, speaking order an tih mai, detail deuhin order ka siam a, hei hi chu kalpui zel tlak a ni lo ve tiin ka lo tawp tir ta rih a. Pakhat hi Forest Environment and Climate Change Department ah saw mi Chakma District Council area lampanga Forest an lo tanga thing an lo ruk vak chungchang a ni a, kha pawh kha a technical deuh avangin police tan a harsa mai thei khawi chin hi nge forest khawi tih vel kha harsa a ka rin avangin forest lampanga an department ah enquiry turin ka pe a, a bak zawng kha ACB ah in agency dang kan la neih lo vangin ACB ah chuan kan han theh phei chu a ni a, chu chu an ni hnen atang hian An report te kan ngaichang mek a ni. Umm bengvar thlak khawp mai. Le Pu Raymond-a kan sawm ang. Khalaia Lokayukta dinhmuna ukil te kan dinhmun tur leh sawi zauna kha. Kha engang takin nge rawih an nih dawn ka la chiang bik lo a, ka mi bulah ka lo ngaihtuah teh vak lo a khati zawnga kha. Amaherawhchu Private school that chhan kan hria, zirtirtute kha performance based a nia, an survive duh chuan, an thawh reng duh chuan leh hman sawn duh chuan tha takin an thawk mai a, an hlawh erawh chu tlem. Chutih rual chuan a bul velah school naupang nei mang lo, hlawh sang deuh deuh zirtirtu nghet, sorkar hnuaia thawk nghet an awm teuh a, tiang ang deuh bawk kha nih ka ring a, a nghet a lak kha kei chuan ka support hran lo, an performance based in an thawh that chung chu thawk se langin. Chuan chu bakah chuan hi kan en a, kan thlir a kan hre vek a, sorkar inthlak a anmahni duh zawng ukil a han ruai leh elo an ruai leh mai zel a, sorkar ukil a inthlak nghal duak zel a, anmahni ruaitu anmahni appoint tu te khatiang kha chu an prosecute duh vakin kan ring lo a, a mawiah bak chuan chuvang chuan sorkar ina anmahni duh zawng la lo a, lok ayukta ina an hnuai a. An duang an thlan a kha sorkar in thlak kual nghing ve lo tur tiang kha lak ni se rengin. Chu bakah chuan hlawh ah khan sing thum leh tih vel khanin ka hria prosecutor, assistant public prosecutor tih ho ah khan sing thum leh tih hlawh tur khan mipui thlamuanpui tham prosecutor tur ukil kei ka ni inti tawk chu rawngbawlna a an ngai a nih loh chuan an lut lo ang. Tu pawhin sum kan mamawh a, kan thawh chhan pawh sum a nia. Chutih rival erawh chuan thahnem ngaihna chu a awm tho a. Hap thatna, chhungkaw chawmna tham, inhmangfakna tham awm selangin ukil tha te pawhin a rawn luh an chakna tham, ham thatna awm sela. Chumi nih loh chuan tun dinhmunah chuan ukil tha a neih ka ring lo Lok Ayukta hian. Chuvang chuan Lok Ayukta hnuaiah sorkar ina a rawn sawi nghin theih loh ham thatna, Kha post-a kha ukil tha tena an it tham ham thatna dawng theiin awm se rengin chumi nei lo chuan prosecutor lampang hi an chak lo leh thoin ka ring a. Nichina Pu Ruata rawn sawi ang khan ukil ina kan en tam bera chu charge sheet kan en a kan en tam bera chu loophole eng eng nge awm tih kha kan en hmasa ber a. Khatianga te pawh kha Pu Ruatan a sawi ang khan Prosecutor te kha investigation tihna khan tel ve zel sa rengin loophole te pawh awm lo ang a. Amaherawh chu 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 ti lo mahse pawi ka ti lem lo. Defence lawyer kan nihna angin kha kha chu pawi ka ti lem lo a. Amaherawh chu Lok Ayukta lampang thlir chuan mipui hamthan a thlir chuan investigation ah khan tel ve zel sa rengin loophole engmah awm lo turin court a a tawp thleng a dinpui tham in report an siam chhela chu chu a that ka ring. Umm. Chairman lawk. Aw ka ka Pu Zaming a Hello. sawi. A kha A thil tul. dang vak nih lohin sarkar ukil te kha an hlawh chu a tam lutuk lo na mahse tha ve tawk tak singa sing ruk te sing riat te a nia. A tlem ber pawn sing ruk dawn an la in ka hria tunah hian chu chu revise tum a nia. A tam ka tihna ni lovin ih nuaih chuang te chuan hlawh chho ve ang a eng nge ni harsatna thlemna te an do zawh ve na tur kha sorkar chuan a ngaihtuah mek tlem chhe lutuk chu ni bik lo tih lai te kha ni kan clarify duh chu. Chu chu tunah khan a kal mek tihna a mi? Aw. Rawtna. Aw a kal mek a, reilo te a fel thei kan ring a. Chu chu a sorkar ukil ding lai te chungchang sawina a nia. Lok Ayukta-ina Public Prosecutor a ruat tur kha chu Chairperson hei hetah Chairperson zahawm tak a awm a, an in decision a la siam ang a. Public Prosecutor leh APP post ngheta min han pekna chhan pawh kha a tirah keimahnin a kan rawt vang a ni deuh ber a, a ngheta neih hi a tha ang e, tute emaw case lian pui mai an han handle anga lehlamin nuai eng emaw zat an lo offer anga a ka tlin ta mang lo an ti anga bansan mai anga mi thar in hre tawh mang si lo khan prosecute palh ang e tih thu leh A responsibility te eng nge ni accountability te fix thei anga tha dawn lawm ni tih ngaihdan fing lutuk zik tluak lo kan lo nei a niang chu zawk zawm a tuna han sawi atang khan thil tha tur zawk te pawh lo chhuak dawn ni mai thei ka chairperson pawn tuna in sawi dan kha a ngaihdan a tir atangin a ni deuh nghe nghe. Chulai chuan ngaihtuah ngai ta mipui atanga rilru ngaihtuahna phir awm ve palh thei ta chu in han sawi thuak thuak a fiah deuhin han sawi leh ta ula Pu Sawta tuna Sorkar ukil pangngai ta Pu Pu Raymond a rawn sawi ang khan sorkar ukil pangngai kha chu a sorkar inthlak kha a ni a tikhan inthlak kha kalphung ve deuh hian kan nei ta a. Tunah hian he dan hnuaiah hian Mizoram Lok Ayukta Act 2014 hnuaiah hian i thuneihna eng chin nge? Hetah sorkar atang khan chumi chu lak tur an rawn ti dawn nge nangmahni duh kha Kalphunga i ti dawn tin a nghet leh nghet lo lai kha ka Pu Zahming pawh an sawi a, chu lai bawra chu Chairperson i nihna kha min han hrilh zau leh lawk ta la. Aw, Public Prosecutor a ngheta lak chungchang chu kha kan Secretary khan a rawn sawi tawh a, a chhan kha awm ve tho va, amaherawh chu ka rawn zawm phat khan thil tha niin ka hre lova kei chuanin Pu Raymond a rawn sawi ang kha kalpui ka lo tum dan a ni a. Amaherawh chu thil reng reng hi extreme deuh a lak ai chuanin a laihawl deuh te pawh thatna lai a awm a, permanent lawyer zinga mi permanent employee pakhat tal te chu nei ila khata a hmuna lo thu a record leh engkim lo maintain theitu tur sorkar hnathawk pangngai ang. Public Prosecutor a designation na chu engpawh lo pe ta kha te chu neih pawh approval mawh tha mai thei a, kan la finalize chiah lova. Amaherawh chu kan innghahna ber tura chu khatianga private lawyers kan va hire tura te kha a ni tan chu keina ka tum dan a ni. Khatah kha chuan sorkar in a rawn interfere thei lova. A rawn interfere theihna ber chu budget ah pawisa min pe lo thei a, vaneihthlak takin Budget an tih dawng khanin nuai 30 ka khan ti ve an lo pawm mial mai a, tunah hian nuai 30 vel chu kan nei ve a. Tun kumah hi chuan case kha a tam kan rin loh avangin chumi nuai 30 chuanin lawyer kan hire tura kha sorkarin a rawn interfere thei lo. Entirna an chin han ka sawi a, secretary tur chu sorkar a thawk tawh sa, Secretary to Government of Mizoram ni thei tur ang kha Deputation a ka lak a ngaih avangin sorkarin panel a rawn thawn ang a, khat atang khan kein ka lo thlang tur a nia. Lawyer erawh chu private lawyers a nih dawn avangin duh duh kha kan thlang thei a, duh duh tih lema min puitu turin Pu Raymond a nge tunge thiam deuh, fel deuh hre deuh khang te chu kan rawn ve tho vang a, Emaw committee te pawh kan din anga tha kan tih ang khan kan rin zawng tha kan tih a kan rin zawng te kha kan hire mai turah ka ngai a, tin a terms and condition te kan work out anga kan hna a kan lungawi loh chi anga kha chu ban mai theih pawh ka in ring a. Chuvang chuan helaiah hian accountability kan tih ang chi hova kha thawh that chuan tluang chho zel anga thawh than loh chuan tawp mai thei dinhmuna siam tur ang chuan kan han inruahman deuh chu a ni. Umm le, fiah tlanga tikhan sawi tur hi tam khawp mai a, tum khata sawi zawh sen pawh a ni lo tih kha kan hre tlangin ka ring a. Tichuan tunah hian Pu Zahminga nge kan Pu Ruata pawn lo belh ta la, power and functions kan tih fo, thuneihna te tute nge a chhui theih chin tur, hei kan lo hriat dan chuan Chief Minister thleng pawh a chhui thei tur tih kha ni ta ni. Eng chin nge kan NGO te thleng pawh khan eng nge a va huam dan tur tih thleng te khan khalai kha a point deuh te pawn ni maithei min han hrilh ta se Pu Zahminga. Pu Ruata'n lo belh duin nei chuan lo inring la. Aw Pu Chairman, corruption han tia lawk a ta tih vel kan han ngaihtuah hian kan rilruah politician te hian lo lang deuh lur a, sorkar hnathawk te hian lo lang a, mahse lawk a ta dan hian kha ringawt kha a ni lova, public servant a tih zawng zawng te a chhui thei a, public servant hrilhfiahna ah chuan sorkar atanga grant in aid lo dawng zawng zawng Dawng mek te dawng tawh te khanga thil fel hlel a awm chuan a chhui vek thei. Chumi awmzia chu NGO zawng zawng society te a huam vek a ni. I awk a sorkar tanpuina dawng zawng zawng kha chu maw? Chuvang chuan kha kha public in kan hriat a ngai. Sorkar hnathawk emaw kan politician te ringawt kha a ni lo. Kha kan rilru hian a awm lian lutuk a ni lo sela keimahni pawh kha kan lo ni reng thei tunah hian tih kan hriat a ngai. NGO a ite lem, OB a ite lem, sorkar grant in ei tin dawng em maw a tam leh tlem chu thudang ni rawh se. Chuvang chuan hei kan MZP unaute pawh an dawn chuan in tel ve tho mai. Thahnem ngai taka bei. Prism te pawh maw ha nei lo a tia tirah hapui nei lo a tia kei chuan hapui a ngah lutuk a tak a lo thlen hunah chuan a seh a na ngawt ang ka ti a vawiinah hian a tak a lo thleng tawh a tin ha kan tih hian hapui ringawt tur a ni lo a ha hmai te ha ngui ui ngho te a nei tur a nia maw a tikhan hnathawh hrang hrang an nei ta a hapui ringawt a nih chuan engmah hi a thial thei lo zawk a tiang chuan a inchawih mawi khan tunah hian lawk a hi a awm a I Rinain a seh hi a na dawn a, a powerful khawp a. Kan sawi ang khan khang zawng zawng NGO te bakah Chief Minister te khang ho zawng zawng complaint lo lut kha chu an chhui thei vek tal. A powerful em em a, tu phalna mah a lak kha a ngai lo a, Lokayukta in tul a tih chuan kha kha a ni ringawt tawh mai ni corruption. Tin complaint a kha mipui hian Kan hriat a ngai a, a tirah chuan keini lamah chuan form deuh reuh te hi awm sela, chiangkuang deuh a tih a tha ang a kan ti a, amaherawh chu Pu Ruata te lam hian a plain paper a ziah hi tawk rawh se an ti a, plain paper in tu pawhin corruption hi an hriat kha Chairperson hnenah Mizoram Lok Ayukta hnenah hian an thlen thei a ni tih kha an hriat a ngai a ni. Plain paper tawp khan an submit thei. Harsatna awm lo. State dangah chuan hei kan Chairperson in a sawi thin a, High Court a thil an theh luang chiah hian affidavit a tawpah ka thusawi hi dik a ni tia Pathian hminga affidavit maw oath thutiam nena tih kha a ngai. Mahse keiniah chuan a ngai lo. Chuti chung chuan Corruption hi Mizoram hian a lo awm vak lo a nih dawn hi a kan ti a, kan chairperson nen maw hei thla riat thla kuah lai a awm tawh a, case pariat vel chu hei a la lut a, chuvang chuan a lawmawm hle mai, a ding hi kan hlawhtling sa a ni lawm ni te pawh kan han ti deuh a maw chutiang vel chu a ni. A fiah tlang khawp mai a, CBI rawih thlen tih lai pawh kha a ni ta, tuna kan kan sawi chhung ami tho kha tu zawk nge min chhang dawn ka hre lo a, CBI kha ruai duh dawn ta sela lo ka Utah khan Enge ni a thuneihna? A buaithlak lai taka chu Act khan a phal a, amaherawh chu CBI khan kan buai em mai kan hman lo em, kan hman lo an lo ti thei a, ACB pawh khatiang tho kha a ni, outside agency an ni a, agency tu pawh Mizoram Police pawh a hmang thei a, Enforcement Directorate pawh a tul a zir in custom te pawh maw, amaherawh chuan hman leh hman loh a zir a ni ta a, chuvang chuan a ni kan sawi leh thin, amah chairperson hnuaia administrative control hnuaia Directorate of Inquiry, Investigation hi a awm a tul na chhan maw? A thu pawm lo thei lova an awm kha a ngai a, a hman thuah chuan a hmang thei, danin a siam miau avangin, a phalsak miau avangin aman ka hmang thei a ti a ni lo a, danin a duh chuan a hmang thei ang a tih a ni mai a. Amaherawh chu sawi ang khan administrative control kha midang kuta awm avangin a chhan eng emaw avangin an la duh lo thei tih erawh kha chu hre tel ila. A tira kan sawi kan han rik laih laihna taka kha tunah a tawpah hian amah tikhan a rin khaikhawm leh ta a ni. Pu Zahmingin a rawn sawi khan. Chu taka chu tunah hian sorkar hian kha kha anmahni hnuaia a nih dan tur anga dan hnuai he dan hnuaia kal dan tur ang hian din ta rup sela Khawilai mi maw a piah lama tute emaw agency dangte va ti buai va ti buai lo anmahni an kal theih kha duhthusam chu chu ni. Chumi chu kan la thleng hleih thei lo a tih laia kha a tira kan han sawi Vigilance te ACB te kan tih laih laih a kha he Lokayukta Act hnuai 2014 hnuai ang hian kal dawn ta ila kha ngai lo a kan kal theih dan tur lai kha a ni. Chuan a tawp dawn hnai anga kha a chhui theih chin a kha Pu Adama kan sawm anga anin eng emaw han sawi leh sela thawm e. Ka lawm e, zawhna kan zawt chak deuh hlek a, pahnih khat hlek. Zawt rawh. Nakinah Pu Sawta hian min zawt ringawt a ti ang tih chu ka hlau viau mahse kan zawt pawp anga journalist kan ni bawk a. Pakhatna chuan kum sang ni 16 ah amendment a awm a, Lokayukta dan an siam tha a. A tirah chuan Lokayukta hi chairperson leh member pathum an tia. Tunah chuan member kha duh chuan ruat thei ang a, duh chuan ruat loh thei ang tih ang zawng deuh khan a awm ta niin ka hria. Hei pawl sorkar hnuaia pawl pawh ti ila, a body pawh ti ila, mi an tam hrim hrim chuan High Court te pawh a nia, High Court lian Justice za chuang an awmna chu lo zah awmna te pawh a awm a. Te deuh te chu lo namnul te pawh an awm maithei a, sorkar hruaitute an chak chuan ka tiang leh thil awm thei a nia, ka zawhna pakhatna chu nangmah chu awm i khawhar thlak em kan tia. Tin, pahnihna chuan nakin na chinah khan i sawi a case kha pariat a rawn lut a, pahnih kha chu in han dispose a, a dang zawng kha Lokayukta danin heti hun chhung hian Lokayukta dan a awmna chhan pawimawh deuh pakhat chu eirukna thubuai reng reng rang taka chinfel a nih theih nan tih hi pakhat a ni. Chutah chuanin a investigation tak puitling tak pawh ila kal lo niin kan lo hria a, a aite chinchhuina ang chi lek kha nia khatah khanin kan danin a min tih angin a hun bi min tuk anga kha kan zawm thei em, kan zawm thei lo nih chuan enge chhan Zawm theih dan te awm em tih kha zawhna pahnih kan siam hram a ni. Umm le, Pu Sawt an sa nghal se. Aw ni e, i sawi kha dik a, state dangah chuanin chiang tak khan an ziak mai a, chairman, chairperson a awm ang a, member dang pahnih an awm ang a, pakhat kha administrative a ni ang a, pakhat kha judicial a ni ang a tih te a ni a, chu a judicial a kha chu high court judge Ni lai emaw, ni tawh emaw te an diang a tih vel kha a chiang viau a, Mizoramah kha chuanin nge a hma kan sawi ang khan kan rethei deuh a, min case an rawn tih duh mang si loh chuan member awm teuh kha a tul lo te pawh an ti a ni ang a, tin tah hian eh a point thei loh tih kha awm chuang lo va, case a tlem a, sorkar pawhin case tam sela an rawn dah belh mai thei a, keimah mimalah chuan mahni ringawt awm hi chu a khuar thlak khawp mai a, i sawi ang deuh khan pak Khat emaw pahnih emaw te thawhpui tur nei la a huai te pawh ka huai ve deuh sawt mahna chu chu ka duh chu sam mai ni sela sorkar thu thu a niang a tin a tul lova sum sen hi a kei chu inren mi ka nia keimah mimal nunah pawh sorkar ah pawh ka inren lutuk avanga a mi huat hlawh te pawh kha ka ni ve thinin ka inhria a chuvang chuan kha lampang kha chu a theih hram hram chuan nawr loh hi ka tum a thawhpui chu ka mamawh khawp in ka hria ka duh khawp mai. A zawhna pahnihna ah khan case pending investigation chhung tih kha a ni maw? Ni e, hei kan danah hi chuanin preliminary inquiry an tih kha chu ai te chiau kha a ni mai a, prima facie case a awm em? Hetah hian tih kha a ni mai, awlsam ang reng tak khan danah kha chuan a rawn awm a, Pu Ruate te hovin ni 45 hi a tawk a ni, an ti deuh bur ni awm tak a ni a. Mahse a practical ah hi chuan a harsa a ni tih chu kei pawn ka hriat thiam pui a, ACB ah kan han refer a, a har khawp mai ni 45 kha 40 90 te hei May thla khan kan refer tam zawk chu a nia, thla li thla nga ni 90 ni za ni za 20 ni za 30 te pawh a ni nual tawh a ni. Tin agency ah kha sawi leh sawi hnu Kan hnuai awm an ni lova, an ni lah khan kan hnuaiah hian rawn luh hian hlau viau te pawh lo ni palh thei a, va tawn chhena kha kan hreh ve deuh a, han intih nel awm te pawh a chak awm ve tho bawk a, kan va ti vak duh lo a ni. An ni lah hian min rawn chu kha vak duh leu deuh te pawh a ni ang chu. Mahni eng emaw pressure deuh awm vang hian Director leh SP khan min rawn call on a, chungah pawh chuan ka lo titi pui a. Hei a hun tiam dan ina a siam hi in pel duai tawh mai a, hei hi keima thu in awih loh lampang thil a ni lo, dan bawhchhiatna chi khat chu a ni ve a, tin in ti thei ngang lo a nih pawhin progress report ang reng te chu rawn ti ulang chuan a tih chi viau lo mawni le te ka lo ti a, an va haw phei a, a tuk lawkah lehkha mal te te a rawn ziak a, hei hi investigation kan la zo lo va, kan ti mek a ni tih chiah kha case in a rawn thawn leh a ni mai a, a progress report emaw kha lampang kha kan zuk in kan zuk phut ngam bik chuang lo va keini pawhin a rawn ti bawk lo va, chu chu kan dinhmun a ni a. Pakhat erawh chu a rawn chumi mahni chiah chuan a rawn a rawn kal dawn hma Thawh tan ni nge rawn kal? Inrinni zirtawp ni khan case pakhat chu preliminary chu a rawn submit a. Kan en thuak thuak khan heta sawi chi a ni lovang tih ka hlau deuh hlek a, han sawi vak kha a tha lo deuhin ka hria mahse thu i zep min tiang tih kha ka hlau deuh bawk si a. Ha thu kha chu sam lo kha ani pawh ka hrilh mai a, hetiang em em te hi chu investigation tih dan a ni dawn em a ni le helaiah hian Tih ang reng the chu kan sawipui ve a, tin a investigation ah hian chuk interfere vak ka tum lova kei chuan mithiam zawk an ni a, experience officers an ni a, train an ni a, kei a hre lo zawkin a zuk tih vak hi ka duh lova, amaherawh chu keini te pawh kan kum sawm li dawn lai hna kan lo thawh ve na ah court ah te kan lo thu ve a, case tam tak kan lo khawih ve a, police te kan lo supervise ve thin a, A kal hmang te kan lo hre ve tin training lai te pawhin law te chu kan lo pass ve ngai kan lo zir ve nil nial a, kan en khan duh thu kha chu a sam lo deuh a, hei hi chu en nawn leh va tha em ve aw chu kan ti a, hei kan ngai chang deuh a, kan an mahni pawh khanin khatia kan sawi ah kha chuanin hei hi chu en nawn leh ngai a nih dawn hi an ti ve deuh ni chuan ka hria a, engpawh ni sela ka nawr vut vut duh lova, chutiang chu kan dinhmun a la ni ri a ni. Sawi loh tur ka sawi palh ang tih erawh chu ka hlau khawp mai a, ka lo sawi palh a nih chuan ani pawn mi lo ngaithiam sela. Tawp nan tak tak Central ah Lokpal, State ah Lokayukta an din hian hmangaih leh duh taka hrin chu a ni lo tih hi tlang hriat a ni a, sawn Hrin a hrin a ti tai la a mawi lo em ka hre lo va a nia, amaherawh chu sawn pawh ni se an lo pian ve miau tawh si chuan a sil leh fen ei leh bar te chu pek ve a han chawm ve te chu tha lawm ni hmangaih taka enkawl theih a nih loh pawhin khalaia kha an mamawh tawk ang te chu sawn te pawh an pe ve thin a ni ngai lawm ni ti lai te kha sorkar laka lawk lai ten a beisei dan chu a ni deuh. Umm. Tikhan kan duh tawk anga tun tuma kan han thlir ho a kha Lokayuta chungchang a ni a, Mizoram tana a pawimawh zia te, a tangkai dan tur te a tir lama kan sawi tak ang khan kan hotute, Lokayuta lama kan hotute tin chumi atana pian theihna atana beitute leh lo thlirtute nen kan han thlir zauin kan han sawi a. Thuneihna a neih dan te a tih tur leh tun dinhmuna sorkarin a dah dan zawng zawnga pawh kan hre chiang ta a. Eirukna in min tih buai leh min tih chhiat nasat zia ngaihtuah hian heng do tur hian mipuiin ṭan kan lak a kan inpek zual deuh deuh a, hemi lam hawia kan ngaihtuahna kan sen deuh deuh hian leh sorkar pawhin chumi chu chak zawka a hawi deuh deuh hunah Hma kan sawn anga Mizoram pawh nasa takin kawng tinrengah mipuiin kan chanvo tur min chhusaktute nek sawrna ramah a chhuak dawn a ni. Chu chu beiseinain kan thlir tun a ni tih te kha uar takin thahnem ngai takin kan tawpna kan sawi a ni. Chu lehkha ti zawng kha Lokayukta eirukna dotu leh hremtu chhuitu chungchang mipui hnena Sawi zauna leh thlir zauna kan han neih theih te chu a ni e. F. Hrangvela Group of Industry chuan hma sawn belh zelin interlocking pavers leh checker tiles siamna khawl a nei belh leh ta. Interlocking pavers leh checker tiles hi design hrang hrang an siam thei a, mi tam takin a that zia hriain hman chik berah an nei mek. In sa mek leh sa tur tan ring rod mamawhna i neih pawhin I duh ang design leh i duh ang size in rang tak si, tha tak si in, man tlawm bawk si in an siam sak thei reng bawk e. F Hrangvela Industry vek hian steel hmangin rolling shutter, gates, bars leh steel structure hrang hrang man tlawm takin an siam theih bakah aluminium tha tak hmangin kawngkhar leh tukverh an siam thei reng a. Diner roof, ceiling wooden flooring i duh pawhin F Hrangvela Industry tho hi a chhanna dik a ni e. F Hrangvela Industry a parkhat la, phone, 0389231304 1. Pu Hruai, motor lian lei ve ka duh a, company rin tlak leh tha min lo kawh hmu teh. Aw, a sawk lian ei lei teh che. Engati maw? Eaton gearbox an hmang a, a tlo tlang ram tan a tha bik. Tin, four year warranty an pe. Ah, motor lian ah chuti zat zat tuman an pe ngai lo. An pe. Motor tlo tha a ni tih chu a chiang reng alawm tiraw? Tin, urea an hmang ve lo. Thingtlang khawi hmunah pawh kal la, i buai miah lovang. A pan tawh tu ten midang ten hrilh chhawn zel chu Elites Thanga Enterprise hi a ni. Mipui te tana electronics hmanraw tha leh changkang zawk kaltu kan ni a, in tan zau zawkin hma kan lak belh zel e. Stabilizer chi hrang hrang Indo Hong Kong, V-Guard, Microtek, Better Power, Servo Single Phase leh Three Phase te kan kawl a, battery tha chi, Two Wheeler Battery leh Four Wheeler Battery, Solar, UPS leh Inverter a hman chi battery kan nei kim bawk. Inverter lamah Microtek, V-Guard, SF Sonic bakah Solar Inverter-ah Luminous leh Eastman kan kawl bawk e. Intercom lamah pawh min dawrtute tan EPA BX Matrix, Crystal, Panasonic thlengin kan kawl a, UPS-ah pawh Better Power, Microtek, Numeric te thlengin kan nei zel e. Hei mai a la ni lo, solar lamp leh light chi hrang hrang kan nei a, telephone box chi hrang hrang kan nei bawk. Servicing lamah pawh kan duai lo. Thalai fel leh mungzang tak tak ten servicing centre hi an thut chilh a, battery servicing centre pawh thalai fel leh thiam tak ten an thut chilh reng avangin a thlamuan thlak a, reilo te ah kan lo siam sak zung zung ang che. I duh leh mamawh te rawn sawi la, hlim tak leh ngaihngam taka i haw theih nan thawktu fel tak tak ten kal nawn leh chak awm khawpin an lo dawng sawng zel bawk ang che. Kan bungraw zawrh te hi in lei hnuah kan thlah thlam mai lo, after sales service kan ti thei reng a, heng hmanraw tha leh changkang tak tak i tana kan rawn chhawp chhuah te hi LH Thanga Enterprise, Ramhlun North, Industry pengah engtik lai pawhin kan kawl reng a, lo leng lut ve ta che. Phone, 0389234567 0, 0389234567 1, 0389234881.